Hmeichhe Naupang pakhat Canada ramami chuan chena in nei lova Hmeichhe Vakvai putar pakhat a khongai ema wangin eitur ape a tunge ani ti a hriat hnu phei chuan a thawng hle ani Putar Vakvai pakhat chu angai te bokin a chhut na ngai te te a khohar le mal chaw le ril tram ti hriat tak chuan alo chukun le lap to a Hmeichhe Naupang te kumsom le ka upa Lili in Putar Vakvai a hmu thin hi an school kalkong alo thu thin ani awangin ni tin deuh tho a hmu thina ma se chu ti te walin alo chik ngai lem lo mak ve deuh chu Putar Vakvai le chenna in nei lo ni ngi tur hian kut ero ado chuang ho lo thung chuti lain he putar hian ama kalpel tu te apiang chu nui mel pusang chungin biak vel chak ti hriat ngoi ngoi hian alo thlir ngoi ngoi china ma se betu le ngai saktu ero awan viau thung chum khat phei chu an skulami mi parol thar chim omrwal ngei om tak tak te chuan putar no ken laya chuan chilte an lo chha khum vela Lili chuan asira tangin chung mi parol thar hawin Putar Vakvai an ti du da lai chu chiang takin na lo hnu-ah chuta tang chuan putar chu alai natin a khongai ta hle a engtin emoni tak chanpui thei dan kong angai to ave ngat ngata lunch break an nei lai te chuan ama chaw thu in Putar Vakvai a phak to ka apui ve thei dan tur mol chu angai to ani Lili Luna Elementary School hi Canada a chuan a thaber pol ni in an zirtir tu mai ba ka Canadian mi te chuan nakin loka Canada ram shwai tu tur ronchor chwana tur school ani hi ti in an soi china ma se chung no pang zo zai ni tina an school kalkonga Putar Vakvai tok chin te chuan enga ma an tilova lain nata puidu tu om chun chu Hmeichhe Naupang te kumsom mi lek chau chu ani thung ma se ani ang engma nei nei lo Naupang chum chiap mai chuan ti sak thei anei tamlo rap thlak boxi atopa chuan an school cafeteria ami eitur tui hnai deuh chu aru ka pe ka tumta a ruk chu cha tilovin diglo ti viau ma se kholai putar lainat om tak ril drama om tir chu a thalawin a diglo fe zoka angai ve tlata ti chuan cafeteria chaukalama chuan kalin freezer lian pui an da na room chu na thok tu te mulo laya hongru da in achunga chuan avaluta a thei to ka tam chu chamin a school beka chuan a khung mula chuti lai tak chuan an zirtir tu pa swal zet freezer omna room in hong deuh hiai lampana aron phei fia chu a hmuta thut mai a chhuak ka ni chuan an zirtir tu pa nen a beka athil ruk sa a tun nen chuan anin tok ngei dona a chhuak lawani po in a chunga aron lut ve ani chuan a hmudon tho ani Naupang ta lau thong boxi chuan ti ngena shilovin room hnung thim lai deuh bang hian chuan a thuwa zoite te in a chap tangota ma se thil mak a thleng le zel a bang ngen mek chuan a hnunga aron do tralin an en chiang nak chuan rik room thila chwa mai theina tur kong ka te takte her hon mai thei chu alo om lek chu ni in chuta tang chuan school hnung lama chhuakin ranglu tukin in lampanin atlan ho ta ngala heti lai hian Lili chu awan ni chia hle second nga vel chuan lo tlai hret ni se an zirtir tu pa chuan athil ruk zong nen hian aron nang ching man don ti na ani ina thlen hnu chuan an chaukalama kal ngalin frozen foods an school cafeteria freezer atanga aruk te chu ei mai thei turin athiamang tokin a siam vela a siam zo hnu chuan rang takin apek thale thana anu le pa te chuan athil ruk chungchang chu an shia ang ti hlau em bokani atuk zinga lo ni chuan school lampanin phur takin akala class a oma chak to em wang ero anilo chiang Putar Vakvai atana a eitur ruk sakle a siam sakte chu a pe chak to em ani ti chuan putar bul a thlen chuan a eitur ken ba ka a in thlak na tur a poisa khol zong manga a le sakte chu a peta a putar chuan mak ati in a chong hle a amit mu te chu an chhuak mayang ti hlau thon om khopin alom em awangin ameng bial lian hle a chutiang taka ngai sakna le duat na chu ala ton ngai lo thu Naupang te Lili chu alo chil nge ani
athil pek tur ang te apek so hnu chuan school lampadin akal ve ta a thil cha engemaw ative ani ti in sha in aril ru ahlim em boka ma se mak takin chumi tlai chuan an zirtir tupa freezer room a man chuak tre pa kha an ina aron kal tanul mai le chupa chu in chung po rablova dingin lili pa hnenah chuan in fanu hi ruk ru ani chu wangin hno chho ani thwai don ti lo shera u ti pa in thil ru tu chu lili ani chian zia CCTV atanga proof na anei thu te chu ashil molmola asira lili chu mitui parol pemin alo dinga atu ka chuan in thlashung le lungai mel puchung chuan school kal turin achuak le ta thawa Putar Vakvai a hmu chinna bul a thlen chuan ama awanga athil ton zo zai chungai tua chuakin a hnuka ul tatlat maya Putar po chuan a mani loka limhmel pusang chunga eitur le koron petu chutia atap titi le tamai si chu makti in a chhana lo zota lili chuan athil tonte a shil hnu chuan Putar chuan avarap thlak ve loman petur zok che anni asin engtin nge nang ang naupang ril ru chalutuk hi chutiang maya no chho an lo tum thei zok che kan zir tir hlakange ti pa chuan thil rim takin a chhutna atang chuan thawin school lam chu apan ta cher mai school ava thlen chuan an zir tir tu te jinga aswal ber mai tam em le lili po no chua lo vo tu bok kha aron thleng masale bera athu soya wang hian a in chir hle don ani ti shelo lekin helai hmun atang hian chuak ro I bali ni topsi engma ti sak thei che kan nei lo alo ti a naupang ho le zirtir tu chen khat te chuan chutia school twal zawlaya putar top tak le an zirtir tu pa anin bevel chu mudu in an ron bial tuaw to bok chuta le putar chuan abe khai chu leya ngatin fia chiang kel kol tak chuan tunge kani min shelawamo ati a ako thak lai bal tak chu phelin alu khum po cho phela asam chu an tuai kwal vela tuna chuan putar smart tak a ang ta hle lili chu ron thleng ve che in engthil nge thleng ta aron ti a chuta putar Vakvai nia an lo sha chuan mi Vakvai le chen na in nei lo kani lo he school principal hi kani ka zirna in alut zirlai te hian thiamna le fin na mai ba ka mishin na mi khongai theina tele mi chunga luan chwa du na thin lungte ril ru cha le dik tak hi pu che ka du ema chu mishing tu ber po ani puitlin to hnu-ah ril ru su khlek her danglam hi thil har tak ani to awangin he ka zirtir na hi thei topin naupang te a ka tu ve china ma se chunga tang ringot chuan thil hi hmu thiam har ema ti chuan rala changin ka zirlai te nun zia le khosa zia an ril ru but mang le an hoi her te chu kalauzir ta china rala tang chuan in lo lang chiang hlom khopasin nang zirtir tu ti hming in wa ve kha ban nga le ni he naupang du om le ril ru chatak zirtir tu ni tur hian itlak lo lili nang hi ka zirlai ten nei se ka ti ang mi zia phok chuak tu ber in awangin class president le student council tan karwat bok che ani ti in a soizuya engdin nge khang hun chung zong khan an sikul kalkonga putar bal le top mel taklo thuchin chu an principal nge ani tian shar lo thei jok anau ken laya chil lo chak sak pol phei chuan an hmushe zek viau mai thei ani ole tun chumatan chuan khati chin kha nileri mai se le peka ai ngai nom jok nen kan lo le thuayang in zawain thlir tu zong te ni man nuam mangcha mutui le vek ule